chỉ vậy ule hey missing hian tak sabung sang kan ne a heng kan tak sabung sang te hian an na tho ai nang lo veka an na tho kan ti chu sap trong chuan function an function ai nang lo thewani tro in tirnan ka beng chu hearing and balance thil hriat nan ka beng hi ka mo a emo ka beng hi angon chu chuan ka balance hi lo boi thin mo beng hi balance nan tan hi na lo poi mo em boka chu ni chuan function of ear chu hearing and balance tro function of eye inge imit chuan enge ti chin tro imit chuan enge ti chin kan ti chuan seeing or to see thil mu nan kan mo tro chuan kan lei hi mo kan lei hi enge a na tho kan lei hi enge a function kan ti chuan thil tui lo hriat na taste thil taste nan tro emo trong nan tro kan lei tel lo chuan trong thei lo tro chu wang chuan heng ho kan tak sabung rang ina an na tho atlem te tlai jo kan ron zia kan maya kan beng chuan rishiat na te balance chem nan te kan mit chuan thil mu nan te kan lei chuan thil tui lo kan hriat na te a thum le a kha a al kan hriat na te tro kan trong thei na te kha khang ho kha an na tho a function chu ni a ti chuan mathematics a lut taila fx kan ti chuan x square plus 1 ti taila tro hei hi enge na tho tir tu x square plus 1 na tho tir tu x square plus 1 ti dang lam zia tu chu x hi ni tro ti dang lam zia tu chu x hi ni eng wangin mo x aya 1 ka da chuan f1 chuan 1 square plus 1 chu 2 tro x aya 2 ka da chuan f of 2 chu 2 square plus 1 chu 5 tro 2 square chu 4 ania 5 tro tiang zel khan x hi a hrana piangin f of x value hi a hrang zel tro chu mini wang chuan a function tir tu kha x ani awangin a na tho tir tu kha x ani awangin 1 hi chu eng tika ma danglam don lo plus 1 ani zelang x square plus 1 x square plus 1 1 square plus 1 2 square plus 1 tro eng tika ma plus 1 hi chu danglam don lo a na tho tir ber tu chu x hi ani zel awangin hetiang ang chi hi eng tinge kan ti thin function of x tro chu tin chuan voina chuan kan zir tur chu function kan zir don ani let a and b be true non-empty set a rule of f which associate to each x belongs to a unique element if x belongs to b. Function at chuan a definition at chuan let a and b be true non-empty set a rule of f rule zo changin dan mo rule of f which associate china khan kan soi chu fx to x square plus 1 tro hetilaya a rule hetilaya a dan chu number xi number kan dalu apiangin a dana chuan chu number chu kan square anga 1 nen kan bel zelang xi a true kan da chuan he kan dana chuan true chu kan square anga 1 kan bel leang tro chu tiang zelin xi a 3 ka da chuan a dana chuan 3 chu ka square anga 1 ka bel zelang tro khatiang che khan a rule of f dana oma chu dana chuan to each x belongs to a x te chu a mi hetilai mi te hi real number
emo natural number emo integer eng poni thei mo chu a chu tro then there exists a unique element fx belongs to b ta hian eng ho tenge chung number ta chu true te 5 te 10 te tro heng te hi chu tiang ani chuan this is called function from a to b kan tia tro chu ang tia kan zia thin f a to b tiang khan function chu kan ziak thin ani ti chuan atong kam mol mang le zoka function chu kan soi fia le du chuan through each input there exists a unique output mo input engpo pe ila output chu unique ani turani unique ani chuan adang omlo mo dang omlo set a government Chaltlang Higher Secondary School government Mizo Higher Secondary School KM Higher Secondary School kan neya set b chan mari te Chaltlang te dorpui veng thar te kan neya mo chuan hetilaya kan dan chu is located a ina azom tur chu a omna veng ate khani mo chuan ani chuan government Chaltlang Higher Secondary School chu Chaltlang a oma government Mizo Higher Secondary School chu Chan Maria oma KM Higher Secondary School chu dorpui veng thara oma tro chutini chuan each input kan pek te hi adanin lo hruai ta a mo chu adan chu kan input chu entinan fu kan hera fu thruai na ina lo thruaya fu ina a hruai na a chuan tuya alo changa tro fu tuya lo chang phota khatiang che khan ta hian school kan neya kan danin a omna venga a hruai don ani tro a omna venga a hruai dona he Chaltlang Higher Secondary School hi Chaltlang venga a omani ti a hruai pheya tro Mizo Higher Secondary School hi Chan Maria omani ti a hruai chhole a KM Higher Secondary School hi dorpui veng thara omani ti a hruai le ta tro ani chuan each input te hian unique output an nei chewani tro khatiang kha function kan ti chuni to each input there exists a unique output mo a rule of f which associate to each x belongs to a unique element adang omlo mo entinan KM Higher Secondary School hi chon puiveng alo omve thutta se tro ani chuan KM hi dor puiveng tharle chon puya om tat me tro input pakhat hian output pahni nei tlat tro khatiang ani khan he example hi function ani lawang tro ani lawang achan chu hei hian input pakhat hian unique output ani tlat lo tro maro chu ta hian chon pui ti hi lo om ve top ta se map tur engma pre-image helam pang hi pre-image kan ti khania helam pang hi a image emo a codomain emo a range kha kan soi thleng zelanga ti hian om ve thung ta se chon pui hian engma zom pui nei lo ta se ma se helam pang a input ho hian output pakhat theuh thon nei tro chu wangin heti ani hi chuan function alani ve reng thung don si ani ti chuan helam pang mi zong ho hi a hi nge kan ti domain b pum pui hi nge b pum pui hi codomain chuan b pum puya hian a input te na a hruai zong na ho hi element ho hi range kan ti chu ni range kan ti ve thunga chuan Chan Mari te Chaltlang te dor puiveng thar te heng te hi a range ani mo ta hian a codomain chu enge codomain chu Chan Mari te Chaltlang te dor puiveng thar te chon pui te tro a codomain le a range hian intluk lo na nem chan chu
codomain mi chon pui hi range ha tel ve lo tro ma se chon pui hi ta hian lo om ve lo ve le thung ta se chon a codomain le a range kha ein tluk che don ti na ni tro khatiang ang kha function kan zir na bul chan na ni sila ta hian set a equal to 1 minus 1 2 3 kan ya b equal to 1 4 9 10 kan ya John let f be a function from a to b such that if x equal to x square hey hi kan dan chu ni John chu eng ting yan yang diagram Venn diagram hangin kan en lenga hey hi a hey hi b tro inge kan dan chu a dan chu x square tro chuan omzia chuan I input kan pe ka piang te kha hey hian alo square zel don tina lo square mol mai don in number kan da lu piang kha lo square zelang mo chuan a chu enge 1 te minus 1 te 2 te 3 te tro chuan b chu enge 1 te 4 te 9 te 10 te tro ta hian input 1 ka da chu 1 chu hian alo square ngal 1 a minus 1 ka da a danin alo square ngal tro true ka da adanin alo square ngala 4 a chang tro 3 ka da luta adanin alo square a 9 a ron chang le a tro ti chuan heta hian kan domain chu a hey domain mo kan domain chu a chu enge hingai ho zong hi minus 1 2 3 te tro chuan codomain kan ti ve thung chu enge heng ho hi chu 1 4 9 10 1 4 9 10 tro ti chuan adanina a hruai na zong kha arrange ta chu ni adanin khoi ange hruai 1 le 4 le 9 a hruai 1 le 4 le 9 a adanin a hruai chu te chu range te chu anni tro ti chuan hetilai hian ama a veng school le veng kan map ang ho kha ta hi chuan pakhat cheun chin kha chen in map a ta ve thung hi chuan 1 le minus 1 hian in map pui pakhat nei tlat tro image pakhat nei tlat mai ni chu wang chuan ta hian thil danglama omem kan chekang enge function ni tur chu eng ti kan ti kha rule oma chu rule chu dan chuan in unique image a hruai thang zelang tro adang om lovin tro china khan example kan pe ka khan KM Higher Secondary School kha dorpui veng thara le chonpuya om hlo se chuan image kha pahni nei don tro chu wang chuan om na veng kha pakhat chau unique ani lo wang khan function ni lo kan tia tro ma ro chu ta ve thu hi chuan thil pahni hian image in anga nei tlat ta ni thil pahni hian image in anga nei ma se one tan hian enge a image one chau tro 1 chawani unique ani tro minus 1 hian image enge anei minus 1 hian image anei chu 1 ani tro chu minus 1 hian image dang anei lo tro minus 1 ka square hian 1 bak chuak the om lo tro chu wang chuan minus 1 po hian unique image anei ni tro pakhat che image anei ni chu wang chuan tlai hian thil danglam omemo kan ti kha om talo ta ni tro chu wang chuan input hetilaya kan da lu apiang te hian image pakhat cheu an nei zel tro chu wang chuan hetilai example kan pek hi function example ani a ti chuan ta hian a codomain a hian map pui nei velo chun chu ten ani tro ten ani a ti chuan hei hian function ani le ani lo kha ati buai lo a chan chu input te hian unique image anei tlat tro ta hian chi kan square hian 9 le 10 hi chuak kop thei thlat ta se chutini chuan function ani don lo tin ani tro ni chuan ni china khan kan taksa kan organ sang example te kha kan pia enge function of I kan ti chuan to see thil mu nan tro ani chuan I chuan in mu nan ba khan eng ma mang lo ta se chuan chu example chu function ani tro ma se enge function of year kan ti tro kan beng chu rihriat nan le balance siam nan ani chuan ka beng chuan function ka beng chuan function a chuan rihriat nan le balance siam nan
alo ni tlat ni chuan unique image nei tlat lo mai tro khatiang ang chi po kha kan ngai to le chuan function ni lo ni ti kan ngai to chuak thei ta tro chuan hatilaya hian example hen 10 hi pai dei taila pai dei thung taila ani chuan ta ve thung hi chuan codomain le range hi a in tluk don tin ani codomain le range in tluk theina chance te po kha a oma chu kan zir chho zel don ani function a chuan function chi sang tuna kan en china po khan kan hua tro school government Mizo government Chaltlang KM Higher Secondary School Chanmari Dorpui Vengthar Chaltlang Chonpui ti te image a kan la tro Chonpui kan delete chuan codomain le range in tlukang te kan tia tro 1 - 1 2 3 te kan la a image a 1 4 9 10 te kan la a 10 kan delete chuan codomain le range in tluk don ti te kan soya tro chuan -1 le 1 chuan image in ang pakhat 1 an nei ti te kan soya tro khang function zinga khan 10 in pre image nei ve mi alawa tro kan soi to a khatiang chi kha enge ming ti te -1 le 1 in image in ang an nei khan khatiang function chi kha enge a ming ti te he tilaya 10 kan delete no range le codomain a in an khan enge a ming ti te ming sang kha an nei ve a chung chutuna hen kan end on ani ama saberin many one function a chuan a from a to b is said to be many one function if two or more than two elements in a have the same image in b chutini chuan china kan function lak thau kha a aya -1 1 2 3 la taila tro b aya 1 4 9 10 po kha tro chuan such that a rule to x square ta sela a hruai na tur chu a square zel don tro fu chu fu herna kan da chuan alo thuaya futuya chang zela tro khating ang chia khan number ka zuk input hian heta ve thung hi chuan a khol khan lo square zel don a rule a dan nin tro lo square zel ani 1 2 alo square chon 1 akala 1 2 1 akala 2 chu 4 akala 3 chu 9 akala tro chu tiang ani chuan enge many one function ching mo many one function ni tur chuan if two or more than two elements in a have the same image in b two elements -1 le 1 te hian same image ani tlat chu tiang ani chuan many one function kan ti adot le a chuan one function emo injective function 1-to-1 function emo injective aron soi khan thil thumun soina ni ti kha lo ngai to le taila chutini chuan 1-to-1 ni tur chuan engmo function a to b is said to be 1-to-1 if distinct element in a have distinct image distinct ani chuan mizo tong chuan sang emo in anglo element in anglo ten image in anglo anein 1-to-1 function ani ti na chu kan example masa khan in le taila -1 1 2 3 1 4 9 10 a rule chu x square kan tia tro akala taina kala chuan hei kala ni chuan ta hi chuan hi 1-to-1 function ani ang han ngai to ta ula ni tur chuan enge ngai kan ti kha ni tur chuan element sang 10 image sang an nei tur ani kan tia tro ma se element sang 10 image in ang nei tlat ani chuan hei hi chu 1-to-1 function ani lo ani 1-to-1 function ni thei turin kan siam them kan ti chuan ta hian a a khan -1 kha delete dei taila tro ani chuan element sang theu 10 image sang theu anon nei ta a tro ani chuan hei hi 1-to-1 function example khani ta ni chu a aya eng kan lakin nge 1-to-1 ani hei hi tro b aya 1 4 9 10 ti hian 1-to-1 function kha aron ni ta chia ta ni tro onto function ni ve thung tur chuan a function f from a to b is said to be onto if every element in b
B kan ti chu etilaya mi a codomain kan sei kha tro has at least one pre-image in A hetilam panga element hian hetilam panga zompui pakhat tal anei cheu chuan on true kan ti na tro chuan kan example ngai boka hankal zel taila kan example ngai a chuan input kan pe chung kan input ta chu allow square char chara tro allow square char chara ti chuan minus 1 chu 1 a kala 1 chu 1 a kala 2 chu a square chuan 2 4 a kala tro 4 3 chu 9 a kala tro ti hian kan nei ta example ngai thau kha ti chuan on true ni em ngai to taila on true ni tur chuan enge every element in B hetilai element zong hian enge nei ngai at least one pre-image pakhatal anei ngai zompui pakhatal anei ngai hetilai element zong te hian zompui pakhatal anei cheu ngai no se ten hian zompui nei tamia lo mai tro ani chuan ta hian hetilai kan function a to b such that fx equal to x square kan ti a where a equal to minus 1 1 2 3 b equal to 1 4 9 10 kan ti hi on true example ani talo tat mai tro ani chuan hei hi on true ni lo on true ni thei turi kan siam le them siam the tin mo hei hi kan pai mayang ten kan pai chuan hetilam pangami zong hian pre-image pakhat tal anei cheu 9 in nge a pre-image 3 4 in nge a pre-image 2 1 in nge a pre-image minus 1 le 1 pre-image pahni anei hian on true ni em inge a definition if every element in B has at least one pre-image atlem bira pakhatal pre-image nein pre-image sompo nei se poilo tro tlem bira pre-image pakhatal nein tro ha on true example a kan siam le thei dan tur chuan 10 kan paya he example hi on true kan siam le mai tro ti chuan adot le a hian bijective function a chuan bijective tu chuan 1 1 le on true 1 1 ani boka on true ani bokhan kan function kha bijective ani do ni chu hetilai mi hi ti mai hi chuan bijective ani lo tro ngati mo a chan chu 1 1 ani em 1 1 ni tur chuan element shrang in image shrang anei ngai distinct element must have distinct image element shrang in image in anei tlat hei kan delete chuan ti hian 1 1 ani tro element shrang in image shrang cheu anei tro ti chuan he element hi on true he function hi on true ni em ni e ngati mo a chan chu b a element zong in pre-image anei cheu tro ani chuan hetiang ang function 1 1 ni bok on true ni bok ang chi kha bijective function kan ti chu ni atop bera chuan into function kan nei le a he into function hi into ni tur chuan tinge a function f from a to b is into function if engtika mo there exists engemo athen engmo thlen tur at least one element in b a element pakhat talin engmo nei lo ngai pre-image anei lo chuan chu function chu in true function kan ti ang chu ti ni chuan on true function ne in letling tlat mai tro a hriat ol sam dan on true a chuan bme zong in pre-image pakhat tal nei vector ani in true a chuan pre-image pakhat tal nei lo om chuan in true ni vele thung tro china khan kan function ngai thau kha en le taila tro ti hian ama ta hian te na oma hei hi on true function ani lo kan ti a chan chunga tinge b element pakhat talin pre-image nei lo om chu 10 kan delete a on true in kan siam tro 10 delete lo khan 10 dale taila there exists even a single element if there exists even a single element in B which does not have pre-image ta hian there exists an element 10 which does not have pre-image in A 10 in zompui nei lo tro chu wangin he example hi into function kan ti ni ti chuan
kan taksa be peng sang sang kan organ te enge an function kan ena tro kan beng chu rishiat nan le balance siam nan kan mit chu thil mu nan kan lei chu thil tuilo kan hriat na thlum le al kan hriat na te le trong nan te kan hmanga tro kha an na tho ka lei na tho chu tro trong nan te ka ron hmanga tro thil tuilo hriat nan chu an na tho kan ti chu sap trong chuan function an function theu kha ni meita tro f(x = x square plus 1) kan ti chuan enge x chumi an na tho chu x kan da lu apiang khan alo square plus 1 alo ti zela alo square plus 1 alo ti zel tro fu chu fu herna ka da lu chuan tro fu herna function chu alo hertui tro ka da lu piang khalo hertui a fu tu ya chang khatiang chia khan number ka input a function a rule chuan a dana chuan x square ni ta se ka input a piang kha alo square chara tro -1 chu 1 kala 1 chu 1 2 chu 4 3 chu 9 kala kan tia tro khatiang function a khan eng function sang 1 function kan ti te 1 chunge kan ti bok kha injective function kan ti te many one function kan ti te pahni emo itemina image pakhat in anganein ti te on to function kan ena on to function a chuan heta b ami ina map tur pre-image pakhatal anei lo chuan on to ni lo kan tia tro ni tur chuan heta pre-image pakhatal anei chhewangai kan tia tro anei chheu lo chuan into kan ti le boka tro ti chuan on to ani boka 1 ani bok chuan surjective function ani kan ti boka tro khati chin kha voina kan zir thei chu ni sela thil tu ten in lo hlok pui nge kan be sei kan lo me